Episode thar kan en ho ma in pathian thu thiang lim han ngai thale photila chanchin tha zo hana siak pung som panga chang saria game a in renga ka thu nang ma nia a reng bok chuan in du apiang dil ula in mu zelang Episode nung berkan clear let chuan Lion Sek le Hall of Souls strong kop te chuan Flame Alliance chu an be ni kha Flame Alliance mi te din mun cheta ka an din lai chuan Sawian chu alo thlenga 18 jun ne chuan anin be ya a thatrep ti in 14 jun chu alo thleng ve le a ani po chu iana chona extermination fire lutas manga bein 14 jun chu na takin na hliama 14 jun chu lai mun rang chuan atlan cheta ani kha Sawian chu Hall of Souls mi te laka chuan a thin rim hle a chu misul te chu an dam chung chuan a mi te chu hlo oma an reng don ti a hria chu wang chuan tun ai ka chak le zual hi angai ani arel ruina ti a tuna chuan ziwang fortress a thil zong zong chu apa ngai le ta dona wanga chhe zong zong te chu sakthat na tho tan ngal ni in Flame Alliance no pang te chu an lom hle a lim takin an in fiama Sawian chu au te pahni sauding le sauli te ne an hoa ani po an hlimin an thla among to hle ne na an chana wanga an lom zia te chu an lo soya an pia phul mun nuam tak omna chuan saw po chu no pangdang bula chuan om ve a pi pu pakhata chuan lonin a hruya chuan oi chhawatuma no pangdang te chuan a lon thei nge ringin an lo aw na sa hle Sawian chuan a u te hne na saw hi no pangdang lam takani ahlim thei hle bok ani hi atia ti lai chuan alon chho tum na pi pu chu alo che ta vak meya atlapal tatlat mei Sawian chu a hlau thong hle ma se saw thil ti then chu fat ancestor level dozong level a om to awangin boru ga chuan akal theya engtin ma a om lo no pang zong chu an lo lom hleya saw chu an fak hle bok Sawian chuan fat ancestor dozong real ma om nge ani ti asaya Sauding chuan a thil ti thena tak hi eng angchi ange ani po an lo chu theilo ti asaya saw thena chu an hriat thiam phak ayana sajok ani an ring saw chuan anu medusa phekhok sang chu abuna alalukhum po akhum sak bok Flame Alliance lalnu angin ain ngaya hetiang thil hi ati fo thina tia Sawian chuan a chung te bula om chu nuama ti hlea chu ti la chuan medusa chu huan sir le lama chuan alo thlenga afanu saw chu a en renga arel ruin Sawian chunga lom thu asoya achan chu ama awang chawin Flame Alliance boina chu chin felani ani omlo se chuan Flame Alliance ralmong tak thin chu a chhevek tong saw chu enin i zong in tin mun la takara ven him an tumdan chu re chuaka Queen Medusa chuan afanu chu anun ai point a mangai so afan telovan chu angai tu ngam lawani chu wangin ami te him taka omtira du chuan tun ai a chakle zual hi angai ni ti na ngai tua chutatang chuan a chuak ta ani Sawian chu a utine an kal zela mi chino pang saw hian talent tam taka neya ma se alano pan em wangin a man dan tur dik tak angin alamang theilawani ti asai athil ti thena ti chang tunnan damdoi pil then khat refine sak atum thu asaya chumi asai zot chuan thil pakhat a chuaka ancient gurial ma heavenly tom aluna an ancestor saw zon nen ain hmuti a ute chu a hrila an ancestor chuan half step dodi a thleng to a ma se dodi level a thlem don chuan a hlo chama chuti lai chuan Hall of Souls chuan a chunga ro mannaten takan siama a mihring taksa chu an ti cheta ani ma se a tharau chu heavenly tomb a chuan ala renga kan ancestor saw zon chuan fight god dodi bloodline chu ka taksa aron transfer ani atia chumi rol chuan yan ute chuan Sawian a chala tlan mak chu an hmu chuan mak an ti hlea an lom hle bok makti takin an ancestor saw zon chu a mutak takem ti an zot non lea Hall of Souls chuan saw clan member ti budale lung ina an khung fo thina wang chuan sauli chu a thin rim hlea apa ngei po tan ina an khung mek wangin an clan atangin fight god dodi bloodline nen omle theni chuan engkim adang lam theyang Sawian chuan lungai lo turin a hrila Hall of Souls tan ina tang mek apa chu a chan chuak ngei tur thu asoya chumi hnuah chuan scroll pakhata la chuaka chuta chuan ancestor saw zon a siam Skyfire three mysterious change technique chu azir thei dan tur zong le na oma a u te hne na chuan chu tiang kalphung ang chuan training in nei theyang kan klanami te hne na po he technique hi in zir tir thei bok he technique mang hian clan mi pui te hian saw clan chu an din chho pui le thei nge yang
kan chung ko atang hian mi chak tak tak an lo chuak don ani atia sauli chon scroll chu ala yan he na kum tam tak chunga sau chung koin har satna an to awangin kan technique thiam ve te hi engma ani to lo ka u nen hian kan mi te tan khoya nge technique thar kan muang ti kan ngai to na sa thin hle a ma se tu na chun kan boina chu min chin fel sakta ani hi atia yana chuan sau chung ko le frame alliance mo phurna chu an ma ni ku ta ada thu rila chuti lai chuan sipai pakhat chu an lampan chuan man mo takin lo tlana yana hena alchemy hall atanga thocha aron ken thu rila alliance pumpui harp da na mun harp storage chu akanga sian na satak athenga ni aron tia sawi le saudin chu chutianga akang mai chu makan ti hle achan chu alchemy hall hi indonen ahung phak lawa om fortress mundanga a omani chu wang chuan engtin nge harp da na mun chu akan mai the ti chu an sha thiam lo hlea sawi chuan hei hi chu alchemist bahni liu chang le zen de thil ti ani nge yang ti a sha thiama tu te ma chu an hun atop don ni in langa ti yena chuan alchemy hall a boina chu a chin film sak tu thu asoya chumi no central pen lama akir le phot don ti asoi heti lai hian alchemist go hele elder fama te chu alchemy master liu chang bula an kala flame alliance in har sanana satak an tok ti asoya alchemy hall member ani angin liam te ti damna tur dam doi pil refining lama apui angai thuan rila ma se liu chang hian alongai poi mo lo hle a hrisel that lo thu le hab da na warehouse kang chu chuan lama siamin chapo takin apui theilo tu thu alo soya elder fama chuan en chian chuan liu chang chuan liam atur lo ni in alang elder fama hi tier 6 alchemist so ani awangin pilan du anga refine thei don lo ma se liu chang hi a hliam tak tak ani chuan en kol en pe tak zet ti asoi he hian wen zen chu ati thin rim hleya alchemist zen chuan liu chen hi dot soe puin keini hi minding lewem ni atia alchemist go hi le elder fama te hi flame alliance din tu te jinga mi ni ma se liu cheng le wen zen te hi 7 tier alchemist an nia flame alliance sunga alchemist level sang beran ni awangin an du duwa om thea anin ngaya liu cheng chuan alliance kalzel dan turpo ama ngin a rel don ti chapo takin tlang takin asoya he hian go he chu ati thin urzual hleya he tiang hun khir tak kara warehouse lo kang le zel hi thil theng pal mai ani lo ti asoya liu cheng chuan alchemy hall chung rin lam thil chung changa thutluk na zong zong aman siam vek don ti asoi chu ilia midang te ngai tu lovin an ma ni lam chau an ngai tu jok tu thu asoi bok chu chu soin zen nen chuan chu an tum ta na poi mo tak ti tu kan ne awangin zong boi suang cheu elder fama te hne na chuan atia ti chuan an pahni chuan an chuak ta go he chu thin rim zual hle wing glass chu ati chia arin hel fo thu asoya thil om dan rang chuan harp da na hmuna kang mai chuana hian an ma ni hi mo phur tu an ni ti achiang hle ti asoya elder fama chuan atong thamona pil refinement chau angai tu awangin hetiang hroi tu ni tumna politics thila ain hnam hnoi lo thu asoya hi wang hian alchemy hall a hian thu nei na po anei meu to lo ma se tu na chun alliance leader sawian alo kir to awangin he thil hi adu danin kan chin feltin mai tur ni atia ti chuan chumizana chuan sawinan indona hena achana wangin alomna party abroad saya flame alliance indomi zongzong an telveka an hena lomin an hlimtlang hle yana chu a unaw tele medusa te nen an thu hawa sausa chu khingdin bula a thuwa khingdin chuan ei tura peya poison ga chuan mi zongzong hlim takan oma mu chuan a hlim hle chuti lai chuan yana chuan soi tur ne awangin mi zongzong chu ngoi ri turin angena mi zongzong chuan yana chuan en thapa yana chuan lom thu soin invite boina kara flame alliance tan inding tlata chu wangin he wen no hi flame alliance tana nuna hlan tu indomine tan ka hlan du ani atia yana chuan nawa wen chu le a chuan a leita a midang zongzong chu reilo te chung chu an ngoi renga indona thi te chu zana an lan tira chumi hnuwa yana chuan tuna chuan in zawai tan no pani na hi in ho ka du ani flame alliance hum himna kunga in tho hlok tak zeta choi mo in phu tak zeta ni atia midang te chuan ding chungin za takin wen no khat an invek bok wen no pathumna tan chuan ina chuan flame alliance lo than len zel na tu le an thorim na awanga chung ka inzom khom le remna zonga khosa te tan ti in a in le a mi zongzong in an inzui ve le chumi hnuwa an thutna an thu le a ina chuan queen medusa hne na lom thu soinan atan kap hnung ber chu ina du thu a hrila flame alliance tan kumtam tak a thokrim hle ti asoi medusa chu emotional takin a oma chu wen no chu apom ta
an in duna hlim takin hunan hmang dun bok sawian chuan afanu sau chu infiam pui chak mer takin a en renga Medusa chuan chu hrethiama sau chu a kauta sau chu boroga chuan kalin apa yena bula chuan adinga sawian chuan a heavenly flame chu entira engi ani a hriat lawa zota chu flame thiang hlim tak chu sau chuan moya ti hlea lak tumina zona ma se sawian chuan aku chu a huma a phara sau chuan lak sak tumin a zon vak mai lai hmuna omda chu an infiam lai en chuan an lo nuina sa hlea chuti lai tak chuan hol kong khar chu na takin a rain hong ta thut mai energy chak tak chuan room chu a ron luak khat ngala sau chuan a hlau hlea yenamal chunga chuan a zuang kaya an hlim lai ron ti top tu te hi tu dang ni lawin tier 7 alchemist pani Liu Cheng le Zen te an ni Liu Cheng le U Zen te chu an lo thlenga an ni hi yana omlo nuwa flame alliance zum tu te an nia yana theina le thiamna dik tak hi engma an hrelawani tier 7 alchemist an ni na chu in chuang le chapo takin ni chungin an lo thlen tlai thu an ron soya chu tiang hun hlim om tak chu mai an du big lo thu za lo takin an ron soyani tribe commander chuan alo zil ngala engting nge he tiang taka chapo taka in ron chet ngamati in lo thleng tlai mai ni lovin mi zong hlim taka kan om hi min ron ti buai vekani atia sawian chuan mol chain za om tak hian a changa an local to awangin thutna po an lo ave mai thei ti asoi snake tribe commander chuan ngai dama dil ngala roin atong tam ti chu apomani sawian chuan a poilo thu asoya chu mai te pani chu tutengi an ni ti azot ngala Liu Chang chuan ain hmechia tira alchemy hola elder ani thule 7 tier pills refining the ani thu asoya abula elder uzen po in tier 7 alchemy sani thu ran soi ve bo ani pani chuan sawian chu chi bayan buka sawian chuan ni chuin a hun taka an lo thleng ti asoya southern first class pill refine du thu asoya hi primordial pill tia hriat bokani alchemy master nia in soya wangin pill refine konga pe hruina engematal an pe thengem ti azota sawian chuan ahma an pani hian fingtaka an chet lo nan alchemy thiamna dik tak chu a thubri ani Liu Chang chuan alliance leader hian primordial pill hi refine atum tak ani chuan thil ol samani lawang he primordial pill hi 8 tier pill ani awangin keni tan refine the ani lo a chan chu alchemist tier 7 kan nia ti na changa ma se apui thei tur thu asei a chan chu pill refine na ta na mamo nim na then khat ane thu soin alo kir le awanga du sakna lan tir nan a hlan du ti asoya harp box pakhat ala chuaka sawian lama chuan avam pheya ma se sawian a chakna awang chuan box chu boruak lai taka atinga sawian chuan bom chu a honga chuta chuan nim na hlu tak a om ti a hmuwa sawian chuan zona zota flame alliance a harp da na hmun chu halal ani to thu asoya chuti ani chuan engtin nge hetiang harp mu tur wang le hlu tak hi in la mu theya tia Liu Chang chu anui suka flame alliance a alchemist ani angin chutiang hnim na chu an kuta om reng chu thil ni dan pa ngai ani ti na changlet velia sawian chu a thin rim ru hlea indona to patangin ni engema zat aliam to thu asei indona hliam to te chuan an dam le theina dam doi pil anamo ema herbs an nei chuan engwai nge an tan chuan a main pil chu an refine lo tin engtin nge hmun him taka om herb da na hmun chu olsam taka akan ral vek thei hei thil thing pa ngai nin in ngai em ni a han tia chu thua se wang chuan alchemist pani chu sawian chuan aring hlel tran ti an thathiama ma se kang mai chuana hian mo phur tu ani ti chu an sei chuak du lawa an pom du hek lo uzen chuan alliance leader chu thil thlen dan chu chiang taka hria tir ani lo thuina chang leta alchemy hall chu flame alliance department dang tenen adang lam hle ni na seibok vice alliance leader Medusa po alchemy hall chungchanga enrol ngai lawatia Liu Chang chu lo tongin thil dang alo soya flame alliance siat na laka achan chu awangin sawian chunga lom thuan sei ma sa phota ma se alchemy hall chungchanga chuan midang alchemy ni lo chu tu po enrol tur nei lo chu chuan tu lo taka boina min siam mai me ni atia yana chu enrol lo turin ati na ani per chu athu sei chu go he ngai dan ani lo hlea achan chu sawian a sei chiat na le za lo na nia angaya heti hian a lo tia alliance leader sawian ngai po hi alchemist thiam tak ani thule alchemy thiamna chu an mani ain asang jok hle ti asuya chu wang engtikong main ain rol theilo chan tur om lo atia Liu Chang chuan thim rim takin a chang le ta alliance leader sawian chu
Flame Alliance kal sanin mun hlataka akal bo renga chu vine alchemy hall chungril lam thil hi a hretlem hle ani chu baka tier 8 pil refine har saji hi a hrai lawani mai thei go he chuan alliance leader chu ama aya alchemist level sangjok ani thu chu soima se sawian hi alano pang ema wangin tier 8 pil hlo ting taka a refine thei arin lo thu yan hne na ashila ani pan hian a thei an ring lo burani chuti lai tak chuan saw chuan engthil emati atuma apama chunga tang chuan a chuka alchemist pahni te laka chuan engthil ema takti atuma ni du mel he sawian chuan harp su ada tha a theina hmu an du tak tak ani chuan atu zinga 8 tier primordial pil chu a refine don ti asai a refine thelo chuan alchemy hall chung changa engma ain rol to lo tu thuan tiamani chu chuan hria chuan alchemist pahni te chu an phur hlea he hi an du dan ang chi ani awangin mizom taka anga inlanin leman chang lea alliance leader hlotlin an du thu an soya chumi hnuwa lai hmun chu chhuah san an tumta ma se chu ti lai tak chuan an pahnih chuan chiang zet main lea chuan an tlubok khup thlor maya saw chuan arukin an mani ti boinan hrui alo thlung alo ni liu chang chu a thin rim hlea ma se engma atingam lo saw chu apa hne na akir lea chumi pahnih te chu loman a pe ni ngei turani indi the takin akong an doma mi zong chuan hmu chuan an nui zat hlea mol phole zak takin an pahnih chuan an chuak ta tian hua chuan chumi pahnih awang chuan an mu ti chelo turin atia alom na chu an tan le ta sawian pa chuan midang te nen chuan no dang chuan in le ta chumi hnuah chuan a sin chu atuk zinga ain thlaka alchemist crown na chuan mitam tak an pungkhom to a chuta chuan sawian chuan 8 tier pil refine tum don ani yana chuan abula chuan a furnace chu a da wang mea flame alliance alchemist zong te po chu an tel vek bok midang tam tak en tura lo kalan boka go he chuan mi zong hne na thu asoya voin hian an alliance leader chuan 8 tier primordial pil chu a refine don ti asoi alchemist zong chuan pil refining process hi uluk takin an enfia nge a beiseya he hian an hmalam hunata na an pil refine na nasatakin hlo na an sar don ani atia chu thua seizo chuan a thutna lama chuan a let le ta chuti lai tak chuan liu chang le zen chu an lo thleng ve ta sipai pahnih chuan alchemy hall chu misol pahnih te chuan an chevek to ti an soya harp da na hmun chu ama kang ringot ani theilo ti an sei chuaka ani pahnih hian thil engemaw an ruah mana mi zong laka thudik an thupani an ti liu chang chuan thil soi chu alo hria thingrim zet thian ngoi hmak turin a hrila an thil soi awang chuan alliance leaderin pillar refine theilo ani ngat chuan an chunga thil thalo tak ati tu thuin avo zuya chu chuan sipai pahnih te chu ati thingrim hlea ma se engma an tingam lo zen chuan liu chang hne na sawian hian medicinal pill tier 8 pill chu a refine thei tak ani chuan alchemy hall a hian an tan hmun a om to don lo ti asoi liu chang chuan noi chungin sawian hi dozun level ni ma se tier 8 pill chu a refine thei ho lo anga tia ha dam taka so chu en mei turin a hrila relo te sawian chu mi zong ma amol pho hle don ti a hril bok chumi hnuah sawian chuan a 3000 lutas hard flame a heavenly flame zom khom le a beast furnace chu a activate ta energy wave chak tak chu muntin renga adar ta chu heavenly flame chak le hlom tak chu an hmu chuan mi zong chu an mang ang le ro puan ti hle a mi te chuan an alliance leader hi 8 tier pil refine thei tur khopa ai ring tok chu thilmak ani lo ti an lo seya sawian hum chu lamin alliance leader chu a hlo tling nge turan ni tin an lo au chuaka liu chang chu phok zet thian a hoi kwal vela chumi hnuah sawian chuan harp chu furnace chu nga ada lut ta a spiritual power chu ti chakin refining process chu atran ta pressure chu ana sa zual sowa leipum pui chu a ngor na sa hle alchemy zinga chuan tu main an tur theilowa atopa chuan sawian hi tier 8 level alchemist ani tak zeti an tre chuak ta gu he po chuan makati hle a chan chu he tiang khopana sol power nor na hlom tak hi alchemist tu hne tang main ala hrengai lo chu pressure hnuya chuan in herbs refine chu liquid ta ain thlak tran ta sawian chuni tam tak chung chu he tiang hin pil hi a refine chun zom zela chumi hnuah chuan a sin chu niriat hnuwa ain thlaka sawian chuan pil hi ala refine chun zom zela rei tak hnuwa furnace atang chuan energy wave chak tak aron chuak tana
chumi omzia chu sawian chuan pil chu a refine zo trep ti na ani heavenly flame mangin alum na chu ati sang zo sawa pil chu a pian zia tur angin alain siam tran ta ma se energy chaktak chu van lampangin arin kap chuak vana chuan chhum chha tak aron lang tran ta hi legendary color lightning pil ania mi zongjong chuan ro puan ti in makan ti hle lightning thunder chunga chuan chhum rong panga aron langa chu chuan pil chu a level san sia chiang takin atilang chiang hle chu mu chuan tier 6 alchemist gu he chuan mak ati le hle a adam chung zongin tier 8 pil chu a refine ve the arin lo thu a se a chu ti la chuan alchemist zen chu alo hlau thong ta le a sawin hin pil hi a refine lo thing thei tak tak ang empty angai tua ma se liu chang chuan alchemist tan chuan pil lightning ber chu tuara har sa hle ti a hria chu wangin sawian chu a hlo chham ngei ang ti a ring tata a chan chu alchemist tu moin 5 color pil lightning hi an tur thailo ti pil lightning hian layer lightning attracting formation chu aron denga mi zongjong chu an hlau thong hle sawian chun farnan sin chu a ham ro chuan primordial pil chu alo chuak nga la athil ti thena mangin pil chu a control ngal vata medusa le afanu saw te chu an lo tang hle ma se poison gal chu a thlamuang hle a chan chu pil tawara competition an nei lai khan iana hian chu tiang lightning chu alo ma chan to wang ani liu chang chon sawian chu pil lightning awang hian a thi ngei a ring a thian pa zen he na chuan lightning chak tak chuan flame alliance pung pui chu a deng chevek don ti a rila chu wangin arokin an chu angai ti a soya chuta an pahni chuan ngoi rangin tan ro an tum ta hetila ta hian pil lightning chu dragon angin ein thlaka sawen omna lam leilam pang chu aron pan thata ruak mai chu chuan mu chuan mi zongjong chu an lungai an hlau thong hle sawen chu a boi me lo hle anui suka aloti phawthin angin rang takin a heavenly art puppet chu a ko chuak le ta puppet chu lightning dragon ma chan tur chuan a che chuak nga la mi zongjong chu in hum him tumin an tlan dak vek heavenly art puppet theina chu na sa takin alo pung to a chu wang chuan lightning dragon chu van na ma chuan an nor le ta atit sezui vek bok chu thilan hu chuan mi zongjong chu an mang ang hlom hle makti nen an khata puppet chuan lightning zongjong chu a chunga absorb veka lightning energy hi puppet tan chuan a chakni ti pung tu ber ani kan ti to kha chuta puppet chu abula a kau ki le ta van boruak zongjong chu alo eng chok veka boruak chu apa ngai le ta veka zen le liu chang chu an mang ang le sawian chuan primordial pil chu lo ting takin a refine aku chuan a kenga primordial pil ti hi nge kan ti chuanin pil level sang tak refine me har sa takania pil hian cultivator da chu na sa takin an chakna a apin ma ason tir thayani he sawenan akuta ken pil hi tier 8 pil ania sawian chuan tier 8 alchemist dik tak ani zia chu mi zongjong mo ati chiang ta ani alliance mi ta chu sawen hming lam chuan an aw le ta an alliance leader chu an fak le sawian chuan pil chu ada tha mi pui ma thu asoya alchemy hall chu flame alliance kianga department pakhat ani thu le department dang aya chungnung le dang lambik ani lo department zongjong hi in ang khat vek an ni ma se kum engem mozat kalta chung khan mi then khat chu an chapawin flame alliance chu an musita mani ma sial tak an lo nia thil tam tak chu an mani tan nei an tum bok ani ati chung thil zongjong chu alliance ta na thil sualian tak ani lom ni atia sawian chuan thinrim za thian zen le liu chang te chu amel renga an pahni chuan an mual pho hle sawian chuan voin hin alchemy hall chunga bol hlo om te chu ka thian fai don ani atia an pahni chuan an hlau thong hlea rang taka tlan chhuwa watan tuma ma se an ma sawian na ron lam hala an kalna tur chu alo danga an hlau hle chuti chung chuan an diklona le an sulna chu an na pom du chuang lo zen chuan sawian kum tam tak chung chu flame alliance tan thei top chuin o be to chuti chung chuan tuna alliance leader ini angin thuni na hi kan laka man suali tumani ithil ti tumdan hi adik lawani atia chuti ro chuan liu chang chuan hetiang polten omle an laka that chho tu te chunga lom thu seina chang po hrelo te tan hian kan tho chun zom ngai lawang tuna hian alchemy hall atang kan bang ha le atia sawian chuan engma hrelwa min ngai em ni fing phakar taka thu dik thu phi illa du renga mi ti ina changa chimi nuwa khuin medusa hne na kum tam tak chung heng miten om pani tena thil diklo an lo ti to zongjong chu mi zongjong hriat tir turina tia medusa chun akul zung tang chu an hantiria leporta mi pui ma chuan chialo pakhat chu an ron hroi ngala harb dana mun haral do chu ama hi ani
sipai chuan zangai ram turin ange na khongai min khongai ro heng elder pani da hian harb da na hmun chu hal turin min tia ka hal du lo ani chuan min tha tu husain min vo ani atia chuta medusa chuan liu chang le jin hne na flame alliance la ka hian arokin in helani ti ka ria hun rei tak chhum chu kalo en thla to chewa voin hian atopa chuan in sual ziele in thil ti dik lo te chu halanin aom ta atia chumi hnuwa chuan le khazial pakhat la chuakin an thil ti sual te chu a chiar ta in thil ti sual ma saber chu eru na le tham na ani mimal rok na turatan in thune na in hmang suala arukin flame alliance medicinal pills chu black market ta in shala rok na chu intel thi na ni atia chu chuan hria chuan mi zong chu chung elder pahnih te laka chuan an thin rim hle a medusa chuan a sei chun zoma in thil ti sual pahnih na chu dan bo chiat na ani atira tang khan in chapau hle ani alliance thupek in zong ngai lova in dolai khan hima in lo oma alliance chunga michak lo jok te ti du da in rap thla takin in che ani ati bok chumi zo in thil ti sual pathum na chu hei hi ani ati le a thil tum thalo tak nei nangma ni mi te nge in phatsana helna ril ru pu in flame alliance te in lungrol na chu ti chiat in tuma poldang in din theina nam pahnih te in kara in rem lo na thlen in tum boka tia ama ero chu elder liu chang chuan an pu na chu a hniala nangnge hian do tin diklo takin min pu ani min za lo awangin poldang kan zom don ni ati chu tianga soin zen nen chuan lai hma tang chuan chu an tum ta sawian chu anui suka flame alliance chu tianga inepa en hiam chi kan ni lo thil dik tak ti chunga chhuwa in du chuan ka dang ho lawang cheu ma se thil sual tam takin tia chumi hnuwa thil sual ti lo ang main tlan chu in tum zui le a voin hian ka kaltir cheu ani chuan midang te ta na boina thlen tu in ni chun zom zel don in mi ze thalo tak hi midangin an put ve phanga tia yana chuan sei zomin tuna chun ka flame alliance thunei na dik tak chu in thathiam tong ti in a vacuum pump power mangin sabian chuan an pahnih chunga pressure na tak a chhuwa ta an tur theilova chak takin leya an tla thla yana lakatang chuan an tlan chhuak thei ngai don lo ti an hri chiang ta hle sawian chuan mangni pahnih hian flame alliance chunga in rem lo na in siama chu thil sualien takani alliance hi chhuwa sanin hremna in pumpel thei in ring tak tak em ni atia zen chuan lau thon takin leader sawian tier 7 alchemist kan nia he rank hi mitlem te chain an thleng the sin eng thilnge kan chunga ti itum atia sawian chuan alliance dan angin hremin nia na tia chuta sipai te chu lungina hruai turin thua peta sipai pali chuan rang takin an man ngala tan in lama chuan hruai tum ta lau thong takin min ngai dam sham ro flame alliance tan thei top kan chuang an tia ma se sawian chuan khongai na alan tir to lo he thuruk na wang hen mi pui chu an lom hlea sawian hming lam chuan an au chuak le ta chumi hnu re vaklawa chuan elder pakhat chuan sawian chu aron pan hnaya young master space wormhole chu siam that ani to a tuna chuan central plains lampan turin kan in pei toy ithupe kan don vele wormhole hi kan activate anga tia ti chuan episode chu atop ta ani